Ka lo haw vat ang, ti supin amah si chetin min kuah bet a, ka nui ri nghal hak. Engtiang a hmain nge? tiin ka melh chho haw a. Ka kal lo zawk mai dawn mi? Kun hniamin ka hmui a rawn fawp zauh. Ka ngaih hunah che i lo haw ang. Umm, tunah min ngai lo tihna a ni maw? A tum nghal bur avangin ka nuih leh tawp tawh. A chet dan hi a naupang chhia thei sia. Rawn haw vat ang che, ti hliaiin kalsawn ka tum chu a la phal lo nasa. A hma aia nghetin min kuah bet hlu hlu. Ka hma lam hunah enge lo thleng ang hre lo mah ila, ka kiangah ka pasal a awm chhung chuan engmah ka hlau lo va. Kan pahnih kan nih dawn phawt chuan eng harsatna pawh tawk ila ka pawi ti lo. Ka kiangah min venghimtu leh min hmangaihtu ka pasal a awm chhung chuan ka vui ngai lo vang. Tunlai chu i mar tha riau mai, a thil ei lai a ei zawm mawlh mawlh a, a thusawi ka hriatthiam loh avangin ka melh tawp. In pa nena hmangaihna par tlan dun vel chu a nuam a ni chek ang chu, Lalthatluang ka ti nghal nghek. Hetiang a nih chuan pasal nei ve mai ka duh, ngaihzawng pawh i neih loh kha. Duh tur ka hre thlawt lo, tak takin Zorinpui tunlai chu i mar tlat. Enge mar chu? Aw i vun hi mawle, cher chhe zawr deuh kha i ni tawh lo, i vun hi a mar nalh tlat. Tak tak maw? Ti hliaiin ka hmai ka khawih a, chutianga ka danglam vak pawh ka hre lo, ka hlim em vang pawh a ni maithei. Enge i hman a, engmah ka hmang hran lo. Nang hi ti nghekin min rawn en kawk, i thil ei lai kha ei zawm mai mai teh. I rai a ni lo maw? Eng a? Ka ti nghal nghek. I mawl mi? In tih ve thin te chuan i rai thei alawm mak vak pawh awm loh chu. Ngaihsam hmel zetin a rawn ti leh nghek. Ei vat vat teh ang, ka rai a ni mai thei test ang ka ti nghal chul. Ka pi riat hun a pel tawh a, chuvangin raina chance ka nei tih ka hria. Ka thil ei lai pawh ka ei hlei thei tawh lo. Kan ei zawh ve leh rang zetin kan inphur chhuak a, Bawngkawna damdawi dawrah test kit paruk lai leiin kan in kan pan leh nghal nal nal. Ka rai tak tak ti nghetin test kit kan en dun a, vawi khat chiah va test leh teh. Vawi thum lai kan test tawh hi ti nghekin test kit pathum chu ka keng kang va, vawi khat ti leh la a nih loh chuanin rinhlelh tur a awm dawn lo alawm. Ka zun pawh chhuak tawh lo. Lawk! Ti nghekin pindan atangin a tlan chhuak a, a rawn tlan lut leh rang hle. Tui hi in pawp pawp rawh, i zun a chhuak leh mai ang, tih leh tui bottle ka kut a rawn hmeh bel a rual nghal, kan nui leh rih. Tui ka in pawp pawp a, ka rai ngei a ni tih ka ringhlel tawh lo. Ka hlim em avangin ka mittui a rawn parawl nghal tiau thei. Thanpuia hrilh hlan mawt ka nghakhlel. Ka lawmna tizual turin min lawmpui em em ka thian tha ber tluang tluang hi ka bulah a awm bawk nen sawifiah phak bakin ka hlim a ni tawp mai. Washroom atanga ka chhuah rualin chuan a lo ti nghal vat. A chiang ta! ti nghekin test kit palina chu ka hmuh a, kan au dun chiam chiam. A hming ka phuah fel tawh. Engmaw? Rin loh deuh pa nei a, enge a awmzia? Aw, U Thanpuia hi then i tum reng sia, rin loh deuhin a fai pai leh ta sia. Mawl mawl suh, ka ti nghal nghek. Thanpuia lo haw hun nghak hman lovin test kit thlalak ka va thawn a, min rawn call nghal zat. Nau ka pai hma a, chet a phal tawh loh nen tunah phei chuan mu tawp turin min duh hi a ni ringawt. Kawt zawlah kan uak dun thin a, Nu Hmingi bulah pawh ka chet hrim hrim a phal loh thu a sawi tlang tawp. Vanneih thlak takin nau pai ka haw lem lo hlauh bawk nen keimah tawkah ka mum nalh ve ta viau bawk. Eitur tha ei ta reng chu ka vun pawh a nung sar mai. Vawiin chu naute hian enge ei chak ang le? ti supin ka pum la thep vek chu a rawn chul a, a biangah ka fawh sak nghal zauh. Engmah ei chak lo niang? A nih ka rawn haw vat ang aw. Umm, naute pa hian lo haw vat a duh thin tih i hriat kha. Tehreng mai ka rawn haw hma viau ang, ti supin min fawp leh vang vang. A chhuak tur te hi kan inthlah rei thei a nia. A motor lan theih chhung ka thlir liam a, midang te hi an ni ve em ka hre lo, ka pasal hi ka ngai ngawih ngawih a ni tawp mai. Engtik lai pawn ka bulah awm se, min kuah reng se, ti hial khawpin ka ngai. Inchhungah lutin tui ka in khawlh khawlh a, nu hmingin ka chaw eina a sil fel mek bawk. Tih tur em em a awm lo bawk a, vawiin chu bazar a chhuah phei ka duh a. Aw, U Thanpui rual khang kal nghal a rem nen. Ai, ka hmanhmawh chuang lo, kan naute in a ngen rei tawh sia, ka va lei sak nge nge nge. Ni dawn tak, a tha lawm, an thianten an neih miau chuan a buaithlak thin, ti hliaiin chair ah ka thu thla a, nu Hmingi che vel chu ka en kar. Va kal rawh, rawn kal leh kher pawh ngai lo a nia. Ai, tlai i rawn bawl turin ka rawn let hman ang, chuti lo chu in pain a hau leh mai ang che, a rawn nui nghal hlak, keipawh chuti tho. A hmangaihzia che a tih lanna a nih kha, a en ringawt che pawh hian ka hre thei thin, i van nei ngawt mai. Kan pa te ve hi chu maw, che reng tur hian min ngai a, ka nui hak hak nain a thusawi chuan min ti hlim ru phian lawi. Nu Hmingi a chhuah fel hnuah mu turin pindan ka pan nghal vat a, mu chungin phone ka khawih niap niap a, ka call leh nge nge, Yesy honey phur hmel zetin a rawn ti nghal var, ka ngai leh tawh che. Ka lo haw nghal dawn em? Ai, mahse chawhnu lamah lo haw la hma deuhin i duh chuan tunah pawh ka lo haw nghal ang, ka nui nghal var var. Ai, a ngai lo, lo haw hma em em la ni mai, a rawn nui nghal hawk. Ka hmangaih che, a rawn ti thum ruih a, keipawh ka ti let nghal var. Ka hmangaih che han tih ve tawp hi ka la zak deuh tlat. Ka muhil dawn siar siar tihah ka phone ri in min ti harh a, ka phun nghal hlak. Ka nau pai vang nge a hma aiin ka phun chiar a, ka thinchhiat phah ve viau bawk. Thanpuia hi chuan min nuih liam vel mai mai zel thin. Engei ti a rawn ti nghal nghek. Ka muhil lai min rawn ti harh a nia. Rai puar ho mut duh zia hi chu aw, ka nui chhuak tawp. Enge a, inveng hospital ah ka rawn kal dawn, haw lamah ka rawn kal dawn thingpui lo lum rawh. Oi, doctor thu tak i ni. Doctor thu awi hi naute tan khan a tha dawn nia. Aw, rawn kal rawh, ti nghekin ka off zui a, a nui hawk ri ka hre hman. Marcus a lo kal hmain ka la muhil hman ang, phone dah thlain ka maimit chhing leh nghal hmiah. Doorbell ri chhenin min tih har avangin peih lo zetin ka thu chhuak a, Marcus-a nih ka rin avangin ka phun chhuak hlak. A va rawn thleng hma tak ti nuah nuah chungin ka chhuak a. Sana lian zet ka en chuan dar 12 a lo pel tawh, ka mu rei hman viau mai. Nang maw? Ka beisei loh ber Ruadiki hmel ka hmu chu ka phu deuh zawk. Kan ina a rawn kal bak kha kan la inhmuh leh loh bakah kan inbe tawh ngai lo. Ka lo leng lawk dawn. A hma ang bawkin a la confi thei tho nia. Dawt min hrilh hrep tawh avang leh tun thlenga ka pasal biak a la chin avang hian ka lawm lem lo. Enge a? Ka ti leh hmuk. Rei lo te biak che ka duh, ka awm rei lo ang. Ngaihdan ni vak lo chungin a rawn luhna turin kawng ka kian a, a rawn pen lut nghal zat. I naupai chu thla engzan nge ni tawh? A nui sawng te chuan min ti el deuh tlat a, ka hriat pek chu. Thla thum. Umm, keipawn thla khata upa ka pai mek asin. Ka melh nghal kawk. Tun tum chu dawt ka sawi tawh lo. Chuan enge? Ka hlauhthawn em avangin ka thin a phu nghal dup dup. Ih, a hma khan dawt ka hrilh che kha pawi ka ti. Mahse hei nau ka pai ta tak tak a, ngawi datin thawk a la leh te te a, a rawn nui leh nghal sang thung. Hlauthawng suh, i pasal fa ni lo nia, a rawn tih leh chuan mak ti zetin ka en a, ka thawl huai thung. Inchung lamah khian inkawm ila, khawthlir pahin sawi tan dan tur ber pawh ka hre lo. A hreawm ti hmel ka hmuh chuan engti emaw tak hian min khawih. Ka khawngaih chu ka ti lo, mahse nuam tih zan lohna ka nei thung. Ngawi rengin inchungah kan inzui chho a, balcony-ah chhuakin inhlat zetin kan thu thla nghal. Ih maw? Chhang lovin ka en tawp. Kar hmasa khan ka rai tih ka inhria a. Hmeichhe sual tak ni mah ila nu dinhmuna ka din meuh chuan nu tha tak nih bak a duh ka nei tawh lo. Ka lawmpui che. U Thanpuia hi ka duh lutuk a, mahse min hria ang a, ka duh viau chung khan mipa dang ka kawp teuh tho a, mi pasal ka ngaihzawn tlat vanga hremna a ni ngei ngei ang, naute pa hian a fa ah a pawm duh lo a, maw? Ka tan chuan a mak hran lo, ka kawp hnem ve em a, a rawn nui chhuak hak a, keipawh ka nui ve tawp. Mahse, Puipui, nu tha tak nih hi ka duh ngawih ngawih, ka thei ring em? Ka pum chhunga naute ka hmangaih zia hi ka sawi fiah thiam lo. Teh reng mai, pa tel lo pawhin tha takin i enkawl thei hrim hrim ang. Ka beisei, ti sapin ral leh lama tlang lo lang ut chu a thlir a, ka khawngaih ve chiah. Keipawn ka pum chhunga naute awm ka hmangaih zia hi ka sawi fiah thiam lo. Chuvang tak chuan naute hian pa nei se ka duh. Kei anga fahrahin a sei lian turin tu tu fa mah ka phal lo. Englo, ka lo kal chhan ber chu ngaihdam dil che ka duh a, aaa kan pahnih hian inrem ka duh, thian tha tak nih te ka duh a, a tawp lam phei chu a zuih ral nuai thei. Ngaihdam dil a ngai lo, a ngai alawm, ka sual thiam zia kha ka hre chiang, midang ni ta ila ka in ngei ngawt ang. Mak tak maiin inpawh zetin kan ti ti a, kan nui dun leh hak thin. Ni e, hmelma nei a ngai lo. Mi zawng zawng nena inrem hi a tha tih Bible pawn a sawi chian em kha maw? Thingpui in ila, rei zet kan ti ti hnuah ka ding chhuak a, Ngawi rawh, ni dangah aw, ka hmanhmawh e chuan naktukah thla khat vel bawr cham turin Kolkata ah ka kal dawn a, ka rawn haw ve leh ka rawn leng nghal dawn nia. Teh reng mai, mahse nga ti teh thut nge? Nia, hei helai chu i hria ang a, miten min sawi nasa dawn lutuk a, a hlimchhawn lai hi chu awm bo ka duh mawle, a rilru hrethiam zetin ka bu nghat a. Kan tana hlawkna awm si lo, midang chanchin sawi peih em em ho hian sim vek thei se ka duh ngawt mai. Mi rilru na leh hreawm ti ngawih ngawih in kan siam tih an ngaihtuah phak thin lo. Ka hmanhmawh, ka kal mai ang, a ti leh hliai a. Inchhungah kan inzui lut nghal. E, chuan. Umm, inhnuai a chhuk tur chu a ding leh dat. Ngati nge Puipui min tih tlat a, midangin min ti ngai si lo. A ni maw? U Thanpuia'n Puipui i ti zel che lawm, a rawn nui nghal hak. Puipui tia min ko awm pawh ka hre miah lo a, a thinrim chang kha chuan Zorinpui min ti a ching a, a bak chu ka hmingin min ko khat ve hrim hrim bawk. Inhnuai pana kan chhuk lai mekin door bell a rawn ri rang rang a, kan in en a, kan nui leh rih. Marcus-a nih loh pawn Thanpuia rawn thleng a ni ngei ang. Hmanhmawh zetin ka pen thla a, step panga vel chiah a awm tawh tihah ka pen thla leh tur chiah chu ka rap lek a, ka tlu thla nghal bur. Awii! ti nghetin Ruatdiki a rawn tlan thla ve nghal. Chiang lutukin ka khup ka sawh thla dawt, ka mu thla nghal thlawp. A na em? Awii! I tho thei ngem? Mang ang hmel zeta ti ruaiin tho turin min pui a, a na vak lo ka ti sap. Thei leh thei lovin kan inkai tho a, rin ai tak chuan ka tla na lo hlauh e. Door bell lah a rawn ri chen. Ka thawmhnaw ka siam tha nawk nawk a, kawngka hawn tuma ka pen tur chu ka pum a rawn na thip zawk zawk. Ka ding leh vang vang. Nai nei em? a rawn ti hliai a, a na a reh leh nghal mai avangin nui sangin ka lu ka thing nawk nawk a. Fimkhur viau a ngai a nih kha, a rawn ti leh sap. Kawngka hawng turin ka phei a, haw nghal a tum avangin min zui ve nghal vat. Nai nei lo tak tak maw? Nei lo, ka van nei tawp. Kawngka ka hawng chiah a, Ngati em em nge a? Marcus-a'n a rawn ti nghal nghek. Ruatdiki nen an inhmu chu an ehe rual leh nghal thawt. Kan chelh ngial pawh a, a hmanhmawh thu a sawi tlat avangin Marcus-a nen kan thlir liam dun a, Marcus-a hmela lah zawhna hlir hi a ni ringawt. Thingpui ka lum sak a, thu chungin ka tawng a lo ngaithla thung. Chuan, Ruatdiki chu i ring em? Umm, ring e, ka khawngaih. Mahse, a tan a tha zawk a nih chu, a pawi chuang lo. Chuan, nang enge i an? Keite chu ka tha lutuk. Aniang, in pa lah hi a awm sa kei mai sia. Tikhan ti suh aw, ka tan ania, a rawn nui nghal hawk. Kan thingpui inna seng fel tumin ka ding chiah tihah door bell a rawn ri a, Thanpuia nih ringin ka nui nghal hliai. Kawngka hawn sak kher hi a phut thin tih ka hre chiang. Kal mai ka tum chu ka pum a rawn na leh zawk zawk, ka ding leh chawt a. Nichina mi ang mai khan a reh leh mai ringin ka ding deuh vang vang. A na chu a rawn na tulh tulh a. Na tawh tak hi ni ringawt ka ding ngil hlei thei lo. Door bell bawk a rawn ri leh. I va hawng ehe ngati nge? Mak tih hmel lutukin a rawn ding chhuak. Ka pum, ka pum, ka thlan fim a rawn bawl chhuak tiam tiam. Ka bul a rawn thlen chuan ka ding thei tawh lo, ka bawh nghal rawk rawk. A nat sia chu ka sawi fiah thiam lo. Ehe! Thisen a tha dawn lo, a rawn ti sap a. Doctor a nih avangin a che buai eih lo. Marcus, naute, thei leh thei lovin ka ti chhuak. A nat em avangin ka vial ngawih ngawih. Ngati nge, enge? Thanpuia mang ang aw ka hriat rualin ka bulah a taksa lumna ka hre thei nghal. Hospital kalpui vat a ngai a nih hi. Ka mit Kevin a rawn en a, engmah chu ka hre chiang thei tawh lo. Mate, ka nu aw dam zet ka hriat rualin ka mittui a rawn parawl leh nghal tiau, nau ka chhiat. Step atang khan tlu sual lo ila chuan nau ka chhiat lovang, keimah vang vek, ka fimkhur loh vang vek a ni. Thanpuia hmel mawlh mai chu hmuh a hrehawm ngawih ngawih. Nizanah hospital ah kan riak a, ka nu leh Thanpuia'n min riahpui a, tuma'n engmah kan sawi lo. Lungngaih lutuk tur a ni lo, fa dang in nei leh mai ang, ka nu bawkin a rawn ti leh sap a, bu nghatin pawn lam ka thlir daih. Inchhunga kan luh te chuan ka ṭah hi a chhuak ngawih ngawih. Nu hmingin ei tur ṭhahnem zet a lo siam a, ka nu pawhin a ei ve nghal. Muhil thei lovin ka meng kar a, ka phone a sana ka en chuan dar 11 a pel tawh. Thanpuia a rawn la mut loh avangin ngaihṭha zan lovin ka tho chhuak a, kei ang thovin nau ka chhia chu hreawm a tihzia ka hriat avangin hnim dan tur ka hre bik chuang lo. Hospital ah khan ka nu in min riahpui bawk avang khan kan pahnihin kan la inbe mumal leh meuh lo. Bakah keimah vang ka thiam loh liau liau a ni tih ka hriat avangin hreawm ka ti ngawih ngawih bawk si. A rawn mut tak mai loh avangin ka tho chhuak a, min hrilh lova a chhuah mai ka hloh avangin ka thin a phu dut dut bawk. Living room thim ruihah beer a in ka hmuh chuan ka thaw nghal hak. Light on in ka pan nghal vat a, a inzawh tawhna kein ruak a lo let rum bawk. Lo mu tawh la, ka ti sap min chhang lo. I inhnem tawh em ai, lo mu tawh rawh. Mitmeng sen ramin min melh a, a hmelah chuan min huatna mitmeng bak ka hmuh loh avangin ka tim nghal chawih chawih. Hetiang a hlauhawm hian hmuh ka duh lo takzet. Hetiang hian ka chungah awm lul suh se. U Thanpui, zawi zetin ka ti sap a, va mu rawh. A rawn ti vin hrawk a nih chu. Ka phu deuh zawk. Ka taksa a chak lo bawk nen ka khur nghal dawt dawt. Rum zeta min en chungin a beer ken lai chhuatah a paih pawp a nih chu. Hlau lutukin ka rak chhuak thawt. Ka tawlh hnung nghal dawt. I duh i hmu ta! A rawn ti thawp ruih. Rawn ding chhuakin min rawn pan hnai a. Hlau lutukin ka khur hlawk hlawk. Ka hmaiah na zetin a rawn beng. Ka bula sofa ah ka tlu nghal hnawk. Ka biang sa leh thip lutuk chu ka kutin ka dawm a. Ka mittui a rawn baw nghal zawi. Tunah khan min beng, kut min thlak. Ka chet ve eih pawh phal lo a, min duat lutuk tu khan min beng. Nang hian, nang hmeichhe tenawm lutuk hian ka fa kha i that a maw? I bialpa nena inthurualin ka fa kha in that a maw? Chang zetin a rawn ti khur dawt dawt a, a thusawi chu mak ka ti em avangin chhan mai ngaihna pawh ka hre lo. Rilruna lutukin mittui kar atangin ka en a, a mitmeng sen rum te chu ka hmu phe ruai. Enge ka fa khan tihsual a neih ve a? a rawn ti leh hrawk. Ka duh vang a ni lo, ka tih luih a ni lo, mang ang lutukin ka ti tawk tawk. Engvang nge? I bialpa nena in awm dun theih nan maw? Ti thawp ruiin hnai lutukah min rawn bih. Ka tluk vang khan aniang ka ti bah leh nawk a, na zetin ka samah a rawn ṭham. Kha i bialpa nen khan ka that dawn che u a rawn ti khur leh dawt dawt. A rak chhuak hrawih a, na zeta kawngka rawn khar ri burin a chhuak zui. A motor ri a reh ṭhak thlengin ka thu khur dawt dawt a, a reh fel vek ta maw tihah aw rawl chhuah meuhin ka ṭap chhuak nghal hawm hawm.